tualte wang lai kumsang khazaria somthum panga ve lai khan lai sabunga chu dar long tlanga athi a fapa upa berwan hnuai lian chuan a ron thlak ta lal sabunga fadang te chu lal phunga te thom vunga te lal chong pui te thang pui te le van pui lalanu pui chong pui tuali te an ni apa thurau che angin van hnuai lian chuan chhaknor atum ta dar long atang chuan sai tuala a chawa headline hun ke fanga lai hian bu anga hle ani ang abu ding po then le ratangin an zap ringot me ani anti a hrui zol po tun thlengin ke fang khodaya mu thein ala om chimle mat in do lai khan van cheng puya oma chuta tang chuan tual te a chhole heta om lai hian aro pui hle mai in sang khat zasari aneya tual te wang lai tun thlenga kan lati hi headline hun soina hi ani tual te atang chuan kho chakral do turin champhaya a chho ta zelani tual te anom lai chuan wana pa ho champhai zola anram wa ka aram chu an han chu an vela anuam em meya satum la chu dai kyang bok kong raw ang mai hian athur seng sung meya tlangwal ho chuan nuam an ti khopa thingniam te an lona na an tum hlar meya wana pa chuan kan wak chuak ange sa an tam o memo ka han en vel ange ati si aba mu chu sa chuan an lo tlana sajuk le sakhi han tam zia chu aki chu marchapui ra lui ang mai hian atherin an ther fur mai ani chu sakei na lo ruma chu milai tak chuan a thian ten ria bu kan lo sa chuan ei kham chuan mei puyan chepa upa pakhat hian mei luma chuan ti asoya wana pa chuan ria buk chunga lo lu ro solaya son du lian tong thiam manglo ka sia ania ati a hnu loka chuan sakhei chuan a ron zuana ma se a ron zuan fulo hlawa khale du lian tong thiam manglo ome ka ti reng kha a han ti upa pakhat chu a thin rim hle meya eng ani a han ti wana pa chuan chang thadu manglo hian chaw kin kari la thai te ati san mai si khwa chu alo wara wana pa chuan rawa han rel ta heng sajuk le sakhi te hi chu min ron liak de te ani ngot lo chuan tu man ikap lawang sai le tumpang ki thadeu tip chau kan kap don nia chu po chu hnai te thingei turin ka pila silai rik na lama in pan khom mai ati ti chuan sapel turin an wak dar ta leirol pakhat chuan sajuk ki thadeu mai hi a han hu ka a it em maya ma se an ho tu pa khan ka oi lo kha se si a kap ngam lawa apia chuana yaki tha aki sew vela shui in zem ne khopa tha hi aba mutamaya silai hol phak leka om ani boka a it ngangani ang chu akal san phal talawa akap tapop maya atuta top mai boka silai rik na lampan khom mai tur ti kha ani boka a thian te chu an lo kala sajuk alo ni tamai si kan ho tu pa khan hetiang chu ka lawa ati khamule enga tinge ika mai anti sapa wana pa chu an hnung bera alo thleng ve nawa hei aron liak de che ani ang mole ati chu tlei rol chuan bidang hau ai berin ana in kasia ati anti tualte anjuk thlen chuan aram that zia chu an lalpa hena chuan an soya lawata na the nge chi ni in an sia lalpo chuan remalo ti ve boka an han the ta lo en turin an han kalta hei ka lo tur ti in chemin an voma an nei ta zela champhai zol chu fing sang bu na in zai vekin an wat ta hum mai ani lo thlo alo huna rampui tu dar an ni boka ol em meya lo thlo tur po an selawa far chu alo chora achor bul fang hmir hian vungan chek chi te ta lo thlo turin thlam wa thleng te chuan nam thak an honga an han fai fu khlera khi alo tho far chor nget lo te chu alen thlusung zunga an thlo zo ani ta zel mai ani bola kalo huna bu an han la te tualte atang chuan van hnuai lian ho chuan champha yan zuan ta lal in chu awang hlam nga adung hlam som thumin an satarui maya akong khara tan thingphel an hmanga an han hon zong hian dotin tual rot ati roi maya
an han khar zong la hian lal ri khup atile khup mai thin ani an ti lal le upa ho chuan ni tin mai hian zuan ina tukver hnuaya chuan vok le arin an tlan reng chungin zutai fe chu ke thup vel tur hi chu avum thei reng ani an ti bawk lal in chu pindan engemaw zat ani a kham tluan chhawng thum a awma chu sa hrang hrang dar hian a khat khup mai a sa chan tu boy ho la chu hna khar hmuna hna thli chem ang mai hian an dar a lo phe suaw mai bawk nen khua chu in sang khat zet an ni a tu khat chu lalpa chuan khomi puite hmu ka du e lo chai chuak te u ati a lalmual zola chuan an lo chai chuak ngwa mai a hei mi kan kim tok to mai o me an ti hnu chuan sadot veng lam an han hoi pheinak chuan an lo la thim phei tak nguk mai a chung ho chu an lo thleng phei a upa ho chuan khonge paite veng lam ibadap vele te ang kim lo kan la ome mo an ti a an va thlen chuan bek ser tle koi zer zur te hi nang vara in hlin tumin an lo la in koi zur mai ani an ti chu mi pui kal khom kim po a har hle mai ani voi khat chu twal te an om la in khothen om hnai lungdup khwa an vazina lungdup khwa chu in zaruk lai an ni ve a lal lu ka chuan darbu an lo tuma ngen te thi ka thi chang thei dar te thi ka thi chang thei khwa le wang a om chung chuan mu thei zong karam an lo ti tlut mai a van hnuai lian a hne na chuan chu engtin nge tia isiat an tia ani chuan chochi o tlor ti mai in ka sia ati a van hnuai lian a wang la ya a khotam zia soitu te chuan se pachal te hi tunge khuang choi don ti po hriat lo hian komkara an ron chhai zuang le zok mai thina zolbuk po paruk tlong a oman ti ar han khuang te hi a hmasa berin ti ik chu a han ti ve boka adang te chu an ik liam hlua ringot mai thina ni ti in chhiar hnokate thian dun ar zuar chuan an soi voi khat chu twal te le lungdup ram vela sakei huai a lo tla a kholian pahni te hi kong eng ki ma in el deuh ran an ni a khoi khuange huai jok fia na rem chang tak ani do na wangin a hu hawa chu sakei huai chu beizai an rel ta a chu tianga in el tak chu ni ma se fel takin an be ho dan chu an rela an vaya in cho pola be ai chuan khopa khatin lo chang sela adangin lu chhuwa ro se an ti a twal te tlangwal chuan lungdup tlangwalin lu chhuwa sela keinin kan lo chang ange an ti a chu tiang chuan anin rem ta a kut chhuwa chuan twal te tlangwal ho tu le lungdup tlangwal ho tu wal upa chuan an khot tlangwal te chu an han fui ve a twal te wal upa chuan heti hian a han ti a twal te tlangwal chu za ngai zia zangin kan lo thok hle nem kan chunga engma leng an om reng lo a leng om chhun mu van lai la kan kap thato si ke pui chu eng anga hlo om po ni se kan duai lawang a honga rek ngam lo chuan alu an chang tur ani lo in sa po in mai leng hal zelin sa tang cheu an han ti a lungdu wal upa loading vele a ti hian an khotlang wal te chu a fui ve a lungdu tlangwal ma engma tlom lo om tur ani lo kan chunga ni le thla chau lo chu engma aleng thei lawang alu chang tur chuan ameya ngat kan chai tur ani in sa po in chempil thai lirin sa tang cheu a han ti tangat maya chumi zo a chuan twalte wal upa chuan kanin peita e kan ti ma chuan han lu chuak mai lawang cheu ati a tlangwal te chu changwal lampan chuan an thel ta sung maya changwal an thlen chuan an wal upa chuan rawa han rel le a mualkil tlang chuak bai al liak phak fa pachin zong khan silai chuan chan tur thing tuai va zong ro u ati a ti chuan then tuai sei tak chu an ba zon sai tangat ngat hlom maya wal ngoi zona chuan an kham kwal chuak tarui maya an pe vele chuan khaile kan pe ta e lungdup tlangwal khan han lu chuak ro u le an han ti a lungdup tlangwal chuan kha le twalte tlangwal ho kha in ring ro u kan in ring man lo in ti palange lungdup tlangwal chu kan ron me thla in kan ron thang thla huam mai ani an ti a
sakei chu an hnawt thla a sakei chu an han luh chhuah meuh chuan keipui lian pui mai haiba an ti a ha thli in a chem zawng pawh a ziau tuk mai chi hi alo ni leh ngala hualdai chu kel chal pal nawk hian a han nawk ton zut zut tamaya a han hram la chu darbel tlang norik ang rut rut hi ani a tlangwal na ran tan chuan zam om tak tur hi ani sakei alo hnai ta ti chuan tualte tlangwal te chuan an silai chuan chan then tuai chungah chuan olan le chuan kite chu khoram tukrop ang mai hian an han chuang kwal ta thut maya sakei chu alo hnai le ta dewa an silai cheng chu an han kawa dum chung utlak wang lai ang thua mai ani a ui lei chu an han kwai khupa nu ba hun thlo thar hlim ang mai hian a eng pe sul mai an ti sakei chu an han kap ta ale a khu le a zen phu chu tuar lawin a leng ta duai maya an ni la chuan anung zuang vel emo an ti a an kap zual sau mai boka an wal upa chuan khaile kap to su a tok to e a han ti a lungdup tlangwal po kha an lo thleng thlave ta boka an wal upa ten an fui ang khan alu chan tum in a hong re le ameya chai tum chu an hain nok ta tak maya le alu vun po chu samhim ipte khu na tlak po om lovin silai mu lu na chu chhri ang main a chik hrup mai an ti tunlai po hian sakei lu chang tur chuan a honga rek ngat emo amaya chai ngat emo ti khwa an la om ve ani an ti heti taka khwa alo lena mi le sa an lo tam ta ka chuan wana pa chuan a han ngai to in sa le ral be na a mi huai sen an poimo don ti asia a chok phok zu le sumdeng zu in hunin midang in ma in mi huai sen in thin sela tha in a ring ta ani ti chuan mi huai sen an lo tam ta renga alang sar deuh te chu zaphunga le zabia ka ti an ni heng ho hian chok phok zu po an dong phatange reng ani kho pakhat an va beya khwa mi te chu an lo tan chuak vek maya mi pahni hi in pakhata an lo tanga pakhat chu kongkhar a fein a lo tanga pakhat chu komchara hreipui ne na tang boka pona tang chuan an va hmu theia ti chuan kan lu chhuwa ngam lo ani hi I hal khung mayang u then khat chuan an ti a ma se then khatin zaphunga te an lo theganga an lu chhuwa ngam mai lo mo an ti boka an lo ngak ta a zaphunga te chu an lo thlenga hei papakhat kongka so fein a lo tanga papakhat komchar lama hreipui ne na tang boka hal khum mai kan lo rot dewa ilu chuak ngam emo chu an lo ti a zaphunga chuan engame a mi pa le ar hlui sen te chuan damrei kan tum vak hleinem ka han thu ha chol photange ati a han thu ha chol te a han thowa zabia kan azuya kongkhar chu an han bo tharok maya an han kap thuai mai boka alo chang tu pa chuan tan che chungin among tama alo chhun thi rama sum huna zabia kan achip sama alo thama alen roi tameya chu mi tuma an ho chu zaphunga te in chu artui pe le ar pe an rak khop mei an kongkhar chuan rik rak ati zan khwa thak mai ani an ti zaphunga hi van hnuai lian a khwa chuan a hnuai sin bera anaw zata ya chu a hmel thaber thunga anu po a tho veng hle mai so a han bola huai ma nge ka hunang mel thama a han ti a ama ve khian mel thama le ti in zata ya ma a han hunga chuta apa chuan e huai ma le ti in zaphunga ma chuan a han son le ta ani an ti me che tui choi tui kang lo hak thup te hi zaphunga nu zuk thlen ve chuan atha lai hnunga hian umin a han so dota atha le mai thin tai te hi chu mole tun tum chu trin duang fashan po han hon ve to ang che ti po hian milu bokron hon le thina ti te hi ati ti dan ani a tum khat chu zaphunga ho vek chuan kho pakhat an run do na khwa a chuan mi hring tu ma an lo om lova kalkonga chuan an lo lambun a lo ni a zaphunga chu a hmasa a kalkong chu a han thira kong sir tua ka chuan silai a lo tle thla thup mai chu a zuk hmu a zabia ka hne na chuan
zabiak tlan ro le khumi ton perngam lo chuan zabiak ka ini lawang a han ti a zabiak ka chuan kha ka lo tla ne ati a sazuk wang lai tluk a chakin a han tlan thlata a silai chu apal puak thata vek mai a amu a han thun le ma in a hnunga chuan zaphunga le midang te chu an ron tlan thlave ta vek mai ani chu mi tuma silai ri na satzia chu zabiak na soidan chuan kha amu po hak phong khat lai atling anga ati e anti hialani van hnuai lian hi thla tubul lallula tanga chuan thumna ani a apa chu lal savunga ni lal savunga pa chu lalpui liana ni a lalpui liana chu lallula fapa upa berani champhai vela tang hian chhakpoi ho an run thina akhwa a hian mi huai sen a berkai thiau po an tam hle mai chung te chu vana pa te zabiaka te zampui manga te tok thiala te zaphunga te hi an ni tun thleng in an aya huai hi an ombik lawang ti ngam thiau an ni poiral po chuan do hre oman ti a chuwang chuan in remna an siam pui ta hiala hetiangin run tui ale luana lungta ta para arpui mei in bana chen hma lo chuan kanin do to lawang tin chhia hlo tlan bo an om po in lo om pui mai lawa in pek kir le nga zela anti bokani hetia poi le sukte ne na in rem na saui an tan hnu lok hian kumsang khat zaria somsari pakhat a lalro pui le huai sen ming thang van hnuai liana chu champhaya thita ani apu vota ya chuan a ui em meya heti hian hla a phua nge a apui mange tinrengin apui mange martlang sakol kadai ngul pho chhaktiang da ya atlu e ti in